Le beginner zirlai zawng zawng te chi bei leh vek ule. Vawiin ni 24 August 2021 a ni a, tun thla atana chawlhni nunung ber kan lo thleng leh ta der mai a. Vawiinah zirlai zirna hun te kan nei leh dawn ang a, vawiinah chuan zirlai 22 na mipui sangli hrai thu tih kan zir dawn a ni. Mipui sangli hrai thu tih kan zir dawn a ni. Hmasain Bible chang chhiar tur kan chhiar leng a, Mathaia bung 15 chang 36 atanga chang 38. Tin, chhangper pasarih leh sangha te chu a la a, lawmthu a sawi a, a phel a, zirtirte hnenah a pe a. Tin, zirtirte chuan mipuite hnenah an pe a. Tin, an vaiin an ei a, an puar ta hlawm a, an ei bang nawi pawh chu bawm sarih an rut khat a. A eitute chu hmeichhia leh naupang tiam lovin patling hlir pawh sang li an ni a, tih thleng hi a ni a. Levawiinah chuan Lal Isua'n mipui sang li a hrai thu kan zir dawn a ni. Lal Isua kha mipui sang li kha a hrai thu kha kan zir dawn a, engtiangin nge a hrai a, eng hmangin nge a hrai tih te kha hriat theih nan ngun deuhin lo ngaithla dawn nia aw. Lal Isua chu Galili dil kiang a thlen chuan mipui tam takin an zui a, dam lo leh natna chi hrang hrang nei te chu an lo dam zel a. Mipui ho chu ni thum lai Isua bulah thlaler hmunah a rawngbawlna ngaithla a an awm hnu chuan eitur an nei ta lo va. Isua'n mipuite chu eitur nei lo eitur nei lo an ni tih a hriat chuan a khawngaih em em a. Chaw ei lova in lamah an haw chuan an chau dawn tih a hria a, tichuan a zirtirte chu a kava mipui te ei tur a awm leh awm loh a zawt a, zirtirte chuan thlaler hmuna awm an nih avang avangin ei tur an neih loh thu leh an neih chhun pawh chhangper pasarih leh nghate tlem te a nih thu Isua chuan lo hrilh ta a ni. Isua rawngbawlnaah khan ih mipui tam tak leh dam ah mipui tam tak khan an ah an zui a thenkhat chu dam lo na tak tak te an ni a Isua hnena damna beisei khan ih thlalerah khan ih Isua rawngbawlnaah khan an awm a ni. Eitur eitur pawh khan nei tha tawh lo va ih thlalera awm an nia eitur duh ang ang khan an hmuh theih loh vang khan ni thum lai kha ih an awm tawh si eitur pawh khan nei mang tawh lo va Isua'n eitur an nei lo tih hriat khan mipui te kha khawngaih em em a tichuan Isua khan a zirtirte hnenah khan eitur a awm leh awm loh thu kha a zawt a tichuan a zirtirte chuan thlalera awm an nih avang khan eitur ih mumal kha an neih tawh loh thu leh an ei tur neih chhun pawh chhangper pasarih leh nghate tlem te chauh an neih thu kha an lo hrilh a ni Isua kha. Tichuan Isua chuan mipuite chu thu turin thu turin thu a pe a, chhangper pasarih leh nghate tlem chu an la a, lawm thu a sawi a Isua chuan. Chuanin a phel a, zirtirte a pe a, tichuan zirtirte chuan mipuite hnenah chuan an pe a, an vaiin an ei a, an puar ta hlawm a. Tichuan a eitu zawng zawng chu hmeichhia leh naupang tiam lovin patling hlir mi sangli lai an ni. An ei bang pawh bawm sarih a awm hial a nih chu. Lal Isua hi engkim ti thei ni a, a hnenah damna a awm a, amah pantute chuan puarna an hmu thin a ni. Keini pawh Isua kan pan chuan kan lo puar ve dawn a ni. Tikhan mipui ei tur nei lo te kha Isua khan ih an ei tur neih chhun kha tikhan an pe a. A eitu ih zawng zawng kha an tam em em a, hmeichhia leh naupang tiam lovin patling hlir pawh mi sang li lai kha an ni. A nih chu chhangper pasarih leh nghate tlem te chiah nei khan ih Isua khan an ei tur kha ih a tihpun sak a. Khatiang zat a tam kha ih Isua khan a hrai thei ta a nih chu. Puar tak khan an ei tur kha an ei vek a tichuan an ei bang pawh bawm sarih lai ih a bang a ni ih tlei tak khan mitin kha puar tak khan an awm vek a nih chu khatih thleng kha vawiin a kan zir thei chu a ni a ih kan thuvawn thuvawn vawiin atana thuvawn kan lo chhiar ang a Hebrai bungli chang 12 a ni a Pathian thu hi a nung a thil a ti thei a. Khan daih hriam tawn eng ang pawh eng ang ai pawhin a hriam a, nunna leh thlarau ruh tuah leh thling phel hrang khawp hialin a chhun thei a, thinlunga ngaihtuah leh tum te hi A hre nghal thei a ni. Tithleng hi ni a. Chuanin vawiina kan zirlai ni min kawhhmuh tum chu Pathian chuan a ropuina turin thil mak a ti fo thin a ni tih a ni. Chuan zawhna leh chhana te kan lo chhiar ang a, lo chhinchhiah leh vek dawn nia. Zawhna pakhatna, Khawi hmunah nge Isua mipui sangli a hrai? Chhanna chu thlalerah a ni. Thlalerah khan Isua mipui sangli a hrai a ni. Zawhna pahnihna, Mipui sangli kha engin nge Isua'n a hrai? Chhanna, Changper pasarih leh nghate tlem tih a ni. Zawhna pathumnaah chuan hmeichhia leh naupang tiam lovin mi engzat nge an nih? Chhanna, Mi sangli, zawhna palina, an ei bang kha bawm engzat nge a nih? A chhanna, Bawm sarih a ni. Lehkha tih zawng kha vawiina kan zir theih chu a ni a, kan zirlai kan zir zawng zawng te Lalpan kan za tan an min sawmsak theuh rawh se. Amen.